Mana Friday thirtute in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk theuh cheu a. Hei Pathian khawngaihna zarah tun chum hi sermon vawi sawmlina lai mai a lo ni ta a, hei chen Pathianin min hruaina leh a khawngaihna min hmuh tir hi a ropui ka tiin ka lawm khawp mai a. Chuanin aw nangmahni pawn Sermon te Pathian avanga mi lo ngai hlu a, ah hmaih miah lo a lo en thin te pawh tam takin awm thin tih kan hria a. Pathianin he mana Friday kal tlang hianin in thlarauah mana thar, thlarau rilru leh taksa zawnah a lo pek chhunzawm zel cheu pawh kan beiseiin chu chu kan tawngtaina pawh a ni tih kha a hmasain ka rawn sawi duh a ni. Vawinia kan Pathian thu, ka Pathian thu rawn puan chhuah tur chu Tawrhna phena rohlu tih chungchang a ni dawn a, kan nuna harsatna, lungngaihna, manganna te kan tawrh kal tlanga Pathian ina lo tum khatiang ang te kha Pathian khawngaihna zarah kan zir ho thei dawn ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna, Bungli chang 70. Kan hrehawm nep tak tun mitkhap kar chhung chauha awm tur hian ropuina nasa tak chatuan atan min siam sak tulh tulh a ni. A thu Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. A khawngaihna dilin Pathian nung hma i lo kun ang. Hallelujah Amen Lalpa I thatna te hi Lalpa kan rul seng lo va, Lalpa Manna Friday episode sawmlina sermon chum 40 lai mai Lalpa sawi thei tura damna leh hriselna tha te leh i khawngaihna min tih chakna avangin i hnenah lawmthu kan lo sawi a. Lalpa tun hunah hianin hei tuarna phena malsawmna chungchang, tuarna phena rohlu nangman i lo dah chungchang te Lalpa i thu rawn puan chhuah ka tum a ni a, nangman Ah, nangma thu nena inmi lo emaw Lalpa ka thanem ngaihna avanga ah, Lalpa ka tia ah, a hlei luak taka lo sawi theihna a ni emaw ka tiang ang thil tha lo he thu sawi chhunga lo inrawlh thei lakah nangmah mi lo veng him la tin a ngaithlatute tan pawh a thlarau lam malsawmna chaw duhawm taka lo chan thar leh theihna turin i hmingin Lalpa he sermon hi mal kan lo sawm a i khawngaihna chu kan lo dil a ni e chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan lo dil e Amen. Awle, tuna Pathian thu ka rawn chhiar zawh tak chiah kha Paula khan kan hrehawm nep tak tun mit khap kar chhung chauh a tih hi dik tak chuanin a sawi uar ve hret em aw hi ka ti a. Amaherawh chu a sawi uarna lam ai mah chuan a lo sawi tum zawk tak chu he khawvela kan dam chhung rei loh zia, he khawvela kan nun chhung kan awm chhung rei loh tur zia leh he khawvelah chuan Isua vangin hrehawmna kan lo tuar pawh ni thei e mahse Chutah tak chuanin Hallelujah tiang ka lo ngaihtuah thin a, chung dangah pawh khan ka lo sawi tawhin ka hria, he khawvelah kum za bawr vel lek kan dam dawn a, chutiang atan mah heti khawp hian kan inchhek kan inchhek ar bawm a maw theih tawpin he kum za chhung lek ngaihtuah hianin nasa takin kan tlan a ni. Amaherawh chu haw u, kan thlarau thi thei lo tur kum za let za chumi let za maw an sawi uar deuh e. Tam tak chatuan a ral thei tawh lo tur kan thlarau hmangai hianin kan awm hi a van chulin a van pawimawh tak em? Ka lo ngaihtuah thin a, kan hmaah hian maw kawng pahnih chauh a awm a, chu chu hrehawmna kawng ve ve a ni. Isua zui avang hian hrehawmna kan tuar dawn, hrehawm tawh tur tam tak a awm. Chutiang chiah chuan Isua kan zui lo a, Isua tana kan nun loh hianin hrehawmna kawng hi a lo ni ve nghal bawk a nih chu. Kan hma zawnah hian maw hrehawmna, Isua zui avanga hrehawmna leh Isua zui lo avanga hrehawmna hi a awm ngei ngei dawn. Chuvang chu a haw u. Isua zui avanga hrehawmna tawrh a lo ngaihchang te, hrehawmna manganna lo tawh ngaihchang te pawh lo awm mah se haw u. Lal Isua avanga hrehawmna hi thlang zel ang u. Chu chuan eng thawlna a lo a lo a lo hring a, chatuan nunna nen a lo hring thin a ni tih kha a hmasain ka rawn sawi duh a. Rangkachak hi kan hria a, tuna mihring tena kan lo hman thei a, mihring te awrh te, beh te tianga kan hman theihna tur atan chuanin nasa taka tih thianghlim a ngai a, chu tih thianghlimna tur atan chuan meipuiah maw rangkachak kha fir taka rawn chhuah theih nan, pure taka rawn chhuah theihna tur atan chuan meipui nasa taka meipui a hliau a, meipui kha rawn kal tlang a ngai a ni. Chutiang chiah chuanin kan nunah pawh hianin nasa taka Pathian hman midangte tana nun duhawm, nun rohlu, nun duhawm, nun hlu tak kan neih theihna tur atan chuan. chuan heng harsatna manganna meipui te hi kan tawh ve ngai a ni tih hi ringtuten kan hriat a pawimawh hle in ka hria a, kan thusawi tur ruang amah pawh hian a hmasa berah chuan tuna ka rawn sawi zawh tak chiah ang khanin engvangin nge harsatna hi kan tawh a ngaihchhan tih chungchang te ka rawn sawi ang a, tin harsatna hmanga Setana thil tum tha lo te chuanin chutiang chiah chuan harsatna hmanga Pathianina a thil lo tum ve thung te tin harsatna kan hmachhawn dan tur chungchang te he sermon ah hianin Rawn puan chhuah ka tum a ni. Thesalonika khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bunga chang 23 ah chuan kan hria a, mihring hi thlarau rilru leh taksa kan nih thu a lo sawi a. Thlarau kan ni a, rilru kan nei a, taksa chhungah kan cheng a. Thlarau rilru leh taksa chungchang ka sermon kha chung dangah khanin hun eng emaw chen liam ta khan ka rawn sermon tawh a, khami ka lo la ngaithla lo in lo lawm a nih chuanin a pawimawh khawp mai a, kha kha lo ngaithla turin ka rawn sawi nghal pawh ni ta se chhang e. Chuanin Thlarau hi Isua la leh chhanramtu kan pum khan kan thlarau thi kha a lo nung leh ta a. Mahse kan rilru leh kan tisa erawh chu a la nun a a rawn la thar ve nghal lo vang hian nitin tisana thihsana kan rilru Pathian duhdana ti thar tur kan ni tih hi kan rilruah Kristian te ringtu zawng zawng te hian kan vawn a pawimawh hle in ka hria a. Chu kan rilru tih thar a awm a, midangte tana pat midangte ke bula ih Enge Isua ke bula midangte kan hruai a, midangte tana nun kan lo siam a, nun kan lo pek theihna tur atan chuan kan rilru tih thar a awm a ngai a. Chu kan rilru kan tih thar a, tisana kan tih thihsan theihna tur atan chuan Pathian hian kan chhe vela harsatna, manganna rawn thleng thin te hi a lo hmang thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Tam tak chu ringtu kan nih vang hianin Kan tawngtaina te Pathian in a lo chang nghal zel ang a, kan duh ang hian thil hi rawn thleng ang a, maw kan nun hi a tluang pur pur dawn ang a ngaihna te hi an nei thin. Mahse, a ni lo ni tih kan hriat a pawimawh. A chhan chu ringtu chu hlau ve thei, mangang ve thei, chap ve thei, na ve thei, hrehawm ve thei kan ni ve tho. Mahse, chung kan hlauhna te, kan tawrhna te, kan hrehawmna te, chung kan manganna te chuanin Lalpa min auh hnaih tir ang a, Lalpa min belh hnaih tir zel ang a, chutah chuanin Lalpa hnathawh ropui chu kan nun atang a rawn lang zawk dawn a, chu chu ringlo te nen pawha harsatna kan hmachhawn dan, hlauhna kan hmachhawn dan inang lo tak leh ropui tak a ni a, Lalpa khawngaihna zara kan chan a ni. Petera lehkhathawn pakhatna bungli chang 12 ah chuan tihian a lo inziak a, Duh tak te u, In zingah fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u. He kan chunga harsatna lo thleng thin, manganna lo thleng thin hi engtin maw Pathian thu chuan a lo sawi? Mak ti lo turin min lo ti anih chu. Engvangin nge harsatna hi ka ringtute hian kan tawh angaih? Engvang nge tawrhna, hrehawmna te hi ringtute hian kan tawrh angaih kan tih chuanin Pathian hian danglamna thlentu, midangte nuna maw Isua va thlentu nasa taka a kaltlanna hmanrua atan Lalpa hian min hman a duh bawk si a. Chu a hman theih a kan lo awm zel theihna tur atan chuan he kan tisana ze tha lo hi leh ral hi lo ngai thin. Chutah tak chuan kan tisa duh lai maw tisa taka kan lo duh thin te, Pathianin a min hman tak tak dawna inmil lo lo awm thin te hi Lalpan a lo chin ral theihna tur atan chuan heng hrehawmna leh tawrhna te hi kan lo tawh ngai thin nih chu. A chhan chu hrehawmna, tawrhna, manganna kal tlang chauh a chan theih leh dawn theih te hi ringtute hian kan nei a ni. Chu chu kan rilruah kan vawn hi pawimawh khawp mai a, Setana chuanin Harsatna hmang hianin min vuak chhiat vek a, harsatna hi ka sawi duh chu maw Pathianin a rawn dah san pa lampang a ni lo a, harsatna Pathianin min pe a, tawrhna te hi Pathianin min rawn pe lampang a ni lo. He khawvel tu chhe mekah kan awm a, he khawvel hian a ken tel ve reng chu hrehawmna, harsatna, lungngaihna te hi ni. Chung harsatna hmang chuan Setana chuan ringtute mi rawn fuak chhiat vek a tum a, mahse Lalpa erawh thung chuan chung harsatna kaltlang chuanin a ropuina mi rawn hmuh tir a, kan ringtu nun mi rawn siam puitlir a, kan awm zel theihna tur tan chung harsatna lo thleng thin te chu Lalpan hmanrua rawn hman a tum thin a ni. Setana chuanin Harsatna hmangin Lalpa kan fak tur, Lalpa kan lawm tur, Lalpa kan intichak tur leh Lalpa lam kan en tlat tur hi mi lo dal a tum thin a. Harsatna lungngaihna kha maw kan nuna rawn thleng thin te kha khat a, min bitum tir a, thil dang zawng zawng lawmna turin min theihnghilh tir a tum thin a ni. Ev Evi leh Adama Eden huana Setana a rawn thlem pawh khanin Pomologist, thei, thei lampang zir thin te chuanin thei rah ei tur tam lutuk hi 2000 chuang hi khawvelah awm an ti nih chu. Chung Eden huanah chuan thei rah 2000 ei tur tui tak tak zingah khan ei a phal loh bik te kha Setana chuan Evi leh Adama a rawn bitum tir. Chutiang chiah chuan kan nunah pawh hian sualina a hmanrua tur chu maw kan nuna lawmna tur tam tak Lalpa kan intihchakna tur te Lalpa a hlima. Enge hlimna leh lawmna tur tam tak hi min hmuh kan tir a, khang kan harsatna rawn thleng thin kha, kha kha min bitum tir chat a, khatah khan kan rilru zawng zawng dah tlat a, ringtu chak lo, ringtu nep, Pathian ina a kal tlang thei lo ringtu hi min nih tir a tum a nih chu. Chu chu kan hriat reng a pawimawh khawp mai a, harsatna hmanga Pathian ina tum ve thung chu kan sawi tak ang khan min siam puitlin a, min tih chak thar a, Krista nungchang chawmpuina min hruai zawk hi a duh a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Mahni kan lo in en leh thin, mahni chakna in kan lo kal leh thin, mihring ban tha chakna kan lo ring leh thin. Mahse Lalpa chuan amah chauh hi kan chakna, kan rinna, kan engkima kan innghahna a nih a duh avang hian chung harsatna leh hrehawmna kal tlang te chuan a hmel mawi hi Lalpa hian mi lo hmuh fiah tir leh hi a lo duh thin a nih chu. Kan chakna hi pheh a awm a, kan Ti ve maw? Mihring ina kan thei ve kan chakna zawng zawng hi rawt hniam a, phe a awm vek a, amah engtinge Isuan a sawi keimah lo chuan engmah in ti thei si lo. Ama tel lo hian thil hi lo ti leh vak vak hi kan tum thin. Chutah chuan ama tel lo a engmah kan ti theih loh zia leh a tawpah chuan natna leh hrehawmna mahni in ti chhiatna ah kan lu leh dawn ni tih Isua hian a hriat chian em avang hian Amah chauh hi loh thei lo a kan rin a kan lo tluk luh theihna tur atan heng harsatna leh tawrhna te hi Lalpan kan chungah thlen a lo rem ti thin a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai a. Harsatna ten meipui ten min han kal tlang meuh chuan keimah pawh ka ni maw hlim reng te hi chu ka chak alawm maw lawm reng a enge chak reng te hi chu ka chak mahse e Ka hma harsatna pakhat ka hmachhawn a, Lalpa chakna ringin ka enge ka hneh a, harsatna dang harsatna dang van kan thlen hmai chu maw harsatna harsatna hi a thim zawnga thlir lampang ni loin harsatna hi a rawn awm zel dawn a rawn awm zel dawn mahse chutah tak chuanin heng harsatna Lalpa nena kan hmachhawn a nih chuan e harsatna kan han tawh zawh meuh hi chuan kan tlawm a, engmah kan lo nih loh zia, kan chakna ve hi a lo bei bei tham a lo nih zia leh Lalpa tel loa engmah kan lo nih zia hi kan lo kan lo nih loh zia hi kan han hmu chhuak a, chu chuan Lalpa a lut thuk tur leh Lalpa a kan chakna tih tharin Lalpa chuan chung harsatna te chu kan tan kan thatna turin a lo ruat thin a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Lalpa hi van tha tak em tiraw? Thil tha lo pawh tha a chantir thin Pathian a nih tlat avang hianin kan hmaa heng harsatna leh tawrhna te pawh hi kan chhiat nan ni lo. Setana chuan kan chhiat vek nan a lo duh lai hian Lalpa chuanin kan thatna tur atan mi lo thawh sak zel hi lo duh thin a, kan taksa pawn kan hria a, kan taksa hian a thlum te, a al te, maw a hang te tiang ang thil hrang hrang hi a mamawh a ni. A thlum ringawt chu kan lo duh ni maithei mahse a thlum ringawt ei ta ila engtinge kan awm ang kan hre vek. Maw enge heart attack te khatiang ang enge thin tha lo te khatiang te kha kan nei anga zun thlum te a thlum ringawt kan ei chuan a tha dawn lo ni. Chutiang chiah chuanin kan nunah hian hlimna tur chauh kan zawn a, lawmna tur chauh kan zawn a maw kan nunah hian thil engkim hi tluang purh purhin thleng vek se chuan thil thlum chauh ei ang kha kan ni dawn a, kan tan a tha lo anga siam puitlinin maw rilru thlarau leh taksa zawnah pawh puitlinna kawng hi kan zawh thei dawn lo ni chu mahse heng A thlum a al tiang ang kan mamawh theuh ang hianin kan nunah hian hlimna, lawmna nei mai ni lo, harsatna te, tawrhna te, manganna te, thlaphana te kan lo tawh ve lo ngai thin a ni. A chhan chunga tinge chutah tak chuan Lalpa kan au ang a, chutah chuan Lalpan kan chakna ni lo, a chakna in min rawn thuam ang a, min rawn hmuh tir thar dawn vang a ni. Lalpa hi van tha em tiraw? Harsatna chu engtin nge kan hmachhawn ang tih chungchang hi ka rawn sawi leng a. A hmasa bera pawimawh ka tih chu Lalpa ah harsatna i tawh a, mang a nei tawh khan eng pawh chu ni se, eng nge harsatna chu ka hre lo, eng ang khawpa nasa in nge lo tuam vel che a, lo ti buai che chu ka hre lo, mahse ka hriat ve thung erawh chu heng chung i harsatna i tawh mek karah khan Lalpa hian i beiseina lo ti lian rawh. Hei hi van pawimawh tak em? Mi tam tak chu harsatna an rawn thlen a maw? Mahse, tawngtai turin kan rawn intih an tawngtai ve mahse, an duh anga chhanna rawn awm nghal mai lo te, an duh anga thil a rawn thlen nghal mai lo te, an duh chu sam anga Lalpa chhanna rawn thlen nghal mai lo te khan an vui a, an beidawng a, Lalpa an rinna te an hloh a, Lalpa innghat ngam tak tak lovin maw mihringin mihring ban tha chakna ringa lo kal leh an tum mai thin. Mihring rinchana an kal leh chuan a tawpah chuan maw beidawn leh zualna, nun ruak leh zualna, hrehawm leh zualna an lo kal thin a ni. Josepha te kha ka ngaihtuah a, Lalpa lakah khan vui duh se chuan vuina tur hi van ngah ve tak em. Hrehawm ti duh se chuan a hrehawmna chauh kha en duh se chuan beiseina kha ti bo duh se chuan beiseina zawng zawng te kha a van han bo tak em ka ti a chhan chu. A a pa duhsak em em thin kha a unau ten an han hralh a, khuar khur umah ti khan mi salah a va awm a, dik lo takin an mawhpuh leh a, jail ah a tang leh a, jail a tan lai te khanin kan lo hria em aw ka tih chu ah Genesis bung 40 chang 14 ah hian heti hian a lo inziak a nih chu, Uaiin no hlantu leh uaiin no hlantu leh chhang siamtu khami tan ina lo tan ve an mumanga hrilhfiah khan uaiin no hlantu rawn chan tha zawk ta hnenah khan ti hian a lo sawi ve a nih chu. Amaherawh chu i chan a that leh hunah chuan mi han hre reng la, khawngaih takin khawngaihna ka chungah rawn lantir la, Faro hnenah ka chanchin sawi la, he in ata i min hruai chhuak ang che, Hebrai ho ram ata min ata min ru min a ruka min ruk bo ka ni a, he ramah pawh hian rip chhunga mi mi khungna khawpa eng mi khungna khawp engmah ka tisual hek lo a lo ti ve a nih chu. Maw Josepha khan a lo chak ve chu jail a tah lai te khan lo chhuah ve a, a pa te hnena Hebrai rama va let leh kha a lo chak ve a nih chu. Mahse a duh a duh ang khan a thleng em? Maw a beisei ang khan a thleng em kan tih chuan a thleng lo a ni. Chang 23 na nimahsela wine pe ho tu ber chu Joseph ber chuan Josepha chu a hre reng tauh zawng lova a theihnghilh ta mai a. A dawlh leh ah phei chuan tin kum hnih zet hnuah a rawn ti nih chu. Josepha khan maw beidawng duh se chuanin beidawnna tur kha a lo nei ve lutuk mahse khang zawng zawng karah pawh khanin beidawn lo khan Lalpa beiseina a lo ti lian ve tlat a, chuvang chuan kum hnih chhung kha lo theihnghilh hmin hmak mahse kha a tawngtaina a duhthusam a rawn chhan mai loh chhan chu Lalpa khan duh se chuanin e a Uaiin no pe petu hnenah khanin a hriat reng tir anga Josepha kha a chhuah tir thei. Mahse, kum hnih chhung a la tan tir leh kher na chhan, a tawngtaina a harsat, a tawngtaina a chhan mai lo chhan, a harsatna a lak kian rih mai lo chhan chu e, a phenah khan Lalpan tum a lo nei ni. Kum hnih hnuah khan Farao'n mumang a rawn nei a, Farao'n mumang a rawn hrilhfiah atang khan Aigupta Prime Minister dinhmun sang takah a rawn ding ta a ni tih kha kan hre vek a. Khatah khan a duhthusam ang khan lo thleng nghal se chuan, a tawngtaina a dilna ang khan lo thleng nghal se chuan a va chhuak ang a, Faro khan kum hnih hnuah mumang a neih khan hrilhfiahtu tur an hmu zo lo ang a ti khan cham vah khan an thi daih thei nih chu. Chuvang chuan hawh u, heng harsatna kan tawh thin te, tiang mang anna kan tawh thin phenah hian Hallelujah Amen, Lalpa hian tum a lo nei a ni, Lalpa hian ruahmanna tha zawk a lo nei a ni. Chuvang chuan e kan duhthusam, kan beisei angin thil hi lo thleng rih lo mahse vui mai lo ang u. Lalpa kan beiseina leh amah kan inhnahna hi ti lian zel ang u. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Engtin nge Hebrai bunga changriatah pawh khan a lo sawi kha, Fapa meuh pawh ni mahsela a thil tuarah te chuan thu awi a zir ta, a zir ta a ni a lo ti ve a nih chu. Isua ngei pawh kha tuarna kaltlang khan, Thu awihna a lo zir ve nih chu. Chuvang chuan heng kan tuarna phenah hian Lalpan zirtir duh tha tak min lo nei thin a. Rawmbungria chang 28 pawh kan hria a. Pathian hmangaihtu, tin Pathian hmangaihtu ama ruat anga kovate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria a tih te chuan Psalm 19 chang 67 ah chuan tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tunah erawh chuan i thu ka zawm ta chang sawm Chang 71 ah i thurua te chu ka zir theih nana tih hrehawma ka lo awm ka lo awm kha ka tan a tha a ni a lo ti nih chu Lalpa hi van tha em tiraw. Chuvang chuan hawh u heng ang hrehawmna kan tawh te pawh hian in e kan tawngtai dan ki te hi lo inthlak se ka van ti em. Lalpa min thlamuan la min awmpui la tih ai chuan in e hawh u Lalpa he harsatna kaltlang hianin nangmah duhdahna he hrehawmna leh harsatna i hmachhawn a ka Ka rilru te, ka rilru leh ka tisa te chu nangmah anna kawnga siampui tina lo awm theihna turin min pui rawh ti ila, maw tinge he vanduaina hi ka tawh bik, tinge ka chungah ka he thil hi thlen bik, tinge ka van vanduai bik em em le ti a, mahni inkhawngaih a Pathian han dawr ai chuanin e, tinge ti ai chuan hawh u, he harsatna, he vanduaina kaltlang hian Lalpa enge min zirtir duh i neih? Hallelujah! Lalpa he thil kal tlanga min zirtir duh i neih leh min hmuhfiah tir duh i neih chu min hmu thiam ngei thei turin thlarauin min tanpui ang che tiin Lalpa hian kan beiseina ti lian ang u. A chhan chunga ti nge tuna Davida te pawh kha e tih hrehawm ka lo awm hi ka tana tha a ni a tia hrehawm a awm lai khan nuam a ti bik reng reng dawn lo maw? Hrehawmna te chu tumah nuam kan ti lo mahse. A rawn rah hi Lalpa a kan rinna kan nghah tlat chuan a rawn rah chhuak hi a tha thin si a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Galatia bunga chang 22 ah thlarau rah kan hmu a. Kan hriat tur chu Lalpa hianin e thlarau thil pek te ah tian min hman chiam chiam aia a duh hmasak ber chu i nunah khan Lalpan rah hmuh hmasak ber a duh. Thlarau rah hi Lalpan i nunah hmuh hmasak ber a duh. Chunga i rah theihna tur atan chuan thlarau rah chu enge kha hmangaihna te a ti. Hmangaihna a zirtir theihna tur atan mi hmangaih harsa tak tak te i nunah rawn tir ang maw? Mi hmangaih enge hmangaih dawn ngial pawh a hmangaih harsa lutuk te kha i hma khan an rawn inlan ang. Mahse khang harsatna tak kha Lalpan hmangaihna a zirtirna tur che a ni. Hlimna te remna te tih thlarau rah chu Lalpa hian amah chauhah hian hlimna leh remna hi a awm a ni tih a hmuh fiah tir theih nan che kha tisa zawna hlimna lo zawn i tum thin kha Lalpa chuan a pheh sak che, a chhiah sak che ngai alawm. Chuan thlarau rah chu dawh theihna te ti a, dawh sam sam ngai mihring te nuna rawn tir dawn nih chu. Chuan engtinge thlarau rah chu rawn sawi zel, ngilneihna, thatna, rinawmna, thuhnuai rawlhna, insum theihna, heng zawng zawng hi maw famkima kan rah theihna tur atan chuanin Hallelujah! Hrehawmna, tawrhna, heng te hi kan nunah hianin kan lo tawh lo ngai thin a nih chu. Josepha kha Genesis bung 37 chang hnih ah khan khatia harsatna maw sala an hruai a, a pa te, a unau zawng zawng te tumah a hmuh phak an awm tawh lo. Chuti lai tak chuan engtinge rawn inziak an tih chuan Josepha chu Lalpa a hnenah awm a a lo ti nih chu. E khaia keini chu ni ta se, mi in ka unau ten salah min hrilh se, ka pa ina a kawr mawi min leh min min chhui sak te kha, min pek te kha, maw min min ka unau ten min lak sak se, min hral bawk se, salah mi salah mi ramah hreawm takin va awm ta ila, Lalpa khawnge hi awm maw, Lalpa lakah hian kan vui a, enge Lalpa hi kan dem chiam hi a van rinawm tak em, Joseph-a dinhmun tur kha maw han ngaihtuah ila a rapthlak a ni, mahse chuti lai chuan engtinge sawi Lalpa chu Josepha hnenah awm a, a ti. Hallelujah! Harsatna kan tawh, tawrhna, hrehawmna kan tawh vang hian Lalpa hi kan hnenah awm ta lo tihna a ni lo. Thi kan hriat a van pawimawh em? Mi tam tak chuan Lalpan min kalsan ta, Lalpan, ah, Lalpa hian min pe duh tawh lo, Lalpan ka chawngchaina pawh chhang lo tia beidawn te an tum mai thin. Mahse, Hallelujah! I harsatna, i dun, i dinhmun a harsat avang mai khan Lalpa hian a kalsan chuang lo che a nih chu. Mari te kha Luka bung khat chang 30 ah te khanin tin vantirhkoh chuan a hnenah chibai voh bik Lalpa i hnenah awm a rawn ti a. Ka ngaihtuah vantirhkoh hian chibai voh bik Lalpa i hnenah a awm i rawn ti ta se chuan van nei ka inting a, ka hlim anga mi ka sil vak vak ang tih hi ka ring a ni. Mahse Joseph Mari kha chibai voh bik a rawn ti hnu lawkah khan enge chungah thleng kan tih chuan Hallelujah Isua kha a rawn enge a rawn A pum chhungah Isua kha rawn awm ta chuan a pasal hual Josepha in maw kalsan a tum phawt. Tin, Isua rawn chhin, a rawn pian dawn te khan khual bukah te khan an leng ve ta lo. Chuanin enge Ai Isua rawn piang a, Aigupta ramah te an tlanchhiat a ngai a, kum kum eng emaw zat an va tlanchhia a, hlau leh ral chi an va awm a ngai nih chu. Khang kha e, Lalpa chibai, Lalpa voh bik, Lalpa duhsak a rawn ti zo chiah a, a tawh kha a van mak tak em tiraw. Mahse e, Lalpan kha thil phenah khan tum ropui tak a lo nei nih chu. Tunah khanin e, tharsatna manganna i tawh vang khanin Lalpa duhsak, Lalpa voh bik i ni ta lo tihna a ni lo. Mahse, Mari ang khan hawh, Hallelujah, Lalpa tan, Lalpa hian maw Lalpa hnenah i awm ang ang khan lo inhlan zel a, inngaitlawmin, I thu ang zelin e lo ti zel a, Lalpa hian lo innghat zel a, i harsatna karah chuan Lalpan rohlu rawn pe zel cheng a. Hallelujah! I harsatna tawh ang khan lo inhmu suh. Mi tam tak chuan i harsatna tawh mek ang khan an hmu ang che. Nangmah leh nangmah pawh i harsatna tawh ang khan i lo inhmu ni maithei. Sarite kha mite chuan ching naupai thei lo angin an hmu a. Mahse Lalpa chuan Sari a hmuh khan a harsatna ching a nihna ang khan a hmu lo. Chi tam tak nu angin a zu hmu nih chu. Chuanin a la nih tur, harsatna ina a rawn hrin chhuah tur, a rawn rah chhuah tur ang khan a hmu a. Davida pawh miten engmah lo beram vengtu satliah ang maiin mite leh a chhungten an hmu. Mahse Lalpa erawh chuan Davida kha a hmuh khan Israel lal ropui tak a zu hmu nih chu. Chuan Josepha pawh mite chuan jail tang engmah ni loin an hmu ang. Mahse Lalpa erawh chuan Josepha zu hmuh khan Aigupta rama Prime Minister a zu hmu ni. Chutiang chiah chuan keini pawh Tuna harsatna kan tawh te, manganna kan tawh avang hianin engkim a tawp ta maw? Beidawnga kehchhia indawm kuna lungngai mai tur kan ni lo. Davida te. Josepha te, Sari te pawh harsatna an tawh lai chuan an harsatna te khan a zial mup mup anga a bing eng nge kha harsatna khan an hrehawmna khanin an rilru kha a luah khat ve ngawih ngawih in ka ring a ni. Mahse e, kha harsatna an tuar chhuah tawh hnu khan Lalpa chuan an tan ruahmanna ropui tak a lo nei ang khan nang pawh i tan kha harsatna phenah khan Lalpa hian thil tum a nei a ni. Chuvang chuan beidawng suh, tlawm ngai suh. Harsatna ten an ngam loh. Engkim ti theitu Lalpa hian Josepha pawh a harsat ber, a dinhmun thim ber laia a kalsan lo ang bawk khan nang pawh a kalsan bik lo che a, i thatna turin engkim a thawhsak zel dawn che a, chuvang chuan a hma hnenah i harsatna thlen zel a, amah hnenah hian i nghat tawp la, rinna hi eng nge kan tih chuan tum dangah pawh rawn sawi ka duh, rinna hi maw a spelling chu chawlhna a ni, C-O-L-H-N-A, maw? Rinna spelling chu chawlhna a ni tih kan hriat a pawimawh. Lalpa i ring a, i harsatna karah Lalpa i ring duh nih chuan, Lalpa a i rinna i nghat duh nih chuan i harsatna a hnenah thlen tawp la, chawl tawp la, maw? Mihringin a i tih theih maw? A lo tawp tawh a ni maithei, mahse Lalpa i chawl a, i rin tlat chuan khang harsatna phenah khan Hallelujah Lalpan rohlu chu a rawn hai chhuah tir zel cheng a, Lalpa mi ropui te hi e, Bible a mi ropui kan tih te hi a tirin an ropui nghal bik reng reng lo, dawih zep tak te, hrehawm tak te, hlauhna te, manganna tena a tuam ve tho an ni. Mahse, an ropui lohna ang ang khan Lalpa hnenah an va tlu lut a, Lalpa chungah an va innghat ve tlat a, chutah tak zawk chuan Lalpan chu chu an rinna chu a lo pawm sak a, Chutah chuan chung an harsatna karah chuan rohlu Lalpan a rawn eng nge din chhuah sak ta thin a nih kha. Chuvang chuan hawh u, eng harsatna pawh i lo tawk a ni thei, eng eng mang anna nge in chhungkuaah, in nupui pasal maw, in ngaihzawng inkarah te, sum leh paiah te, eizawnnaah te, zirnaah te pawh harsatna i lo tawk a ni maithei. Mahse e, Hallelujah, khang harsatna kha Lalpan i tawh rem tih chhan chu a phenah thil tha tak Maw a phenah rohlu a lo dah a ni tih hriat a, chuvang chuan Lalpa harsa hle mahse, hrehawm hle mahse, ka duh angin thil hi rawn thleng nghal rih lo mahse Lalpa nangmah rinna nghat tlat turin min tanpui tlat la ti la, Lalpa ke bula awm lo ngai pawimawh zel a, i phak ang tawka i tih thei kha lo ti ve zel a Lalpan Chung harsatna, tawrhna leh hrehawmna karah chuan ro hlu tak a lo hmuh tir zel cheng a, chumi hmang chuan i nun chu Krista Isua nungchang chawmpuina ah tih famkimin a lo awm zel ang a, Lalpa hria chian leh zualna ah lo lutin mi dang ke bulah pawh Lalpa i lo hruai thei zel dawn a ni. Lalpan a thu kan zat a, mal min sawmsak rawh se. Amen.